Parol fapa Hrangnawna ziaktu Mafaka Khiangte. Rengliana te inah mawng an hung fel awr tih chuan kawt chhuah lam atanga thawm danglam tak a rawn awm avangin an tho leh hluai mai a. Rang taka dak chhuakin Nawkliana phei chu kawt kai thleng hman a. Pa pahnih hmanhmawh tak a rawn kal dawr dawr te le. An hnung maia pian mawi te ho rawn tlan ti tih thawm chu a lo ni a. Pu Darkung a rawn hnai mek chuan, A khai, Pu Tawka te lah ni reng chuan, Kha la ui rem an chhuah hlim hmel ang mai Pu Cheua, a lo ti a. Pu Tawka te thian dun pawh chuan dingin an thaw ham ham mai. Nawkliana hnenah chuan, Pasal tha ruang kan hmu ni, tunge nih pawh kan chian hman lo. Hman hmawin kan rawn tlan ngar ngar mai ni. Ral an hnai nge kan hre lo va, tiin an thaw huam huam a. Nawkliana farnu ten tuisik an rawn pek chu han inkhawlh khawlhin an miruang hmuhna lai te chu an han sawi a. Nawkliana chuan, Umm, a tha e. Engpawh ni se, Lal hnen an thlen phawt ta ula, keinin kan lo va chian ange. Hrangnawn Rengliana nen khan insiam ro le, han tiin. Kan thah tih chi chu ni tawh hek lo le. An ni pahnih pawh an inpeih nghal at mai a. Pasaltha Nawkliana hmahruaina hnuaiah chuan chak takin an kal ta a. Nawkliana hmahruai chuan ding chatin, Khawilam mual nge niang le? tiin Hrangnawna chuan melh a. Hrangnawna chuan, Ruang awmna chu ka hria lawm, tia hma hruaiin chak zet chuan a kal ta a. A ni hi a pum rawh en ang ngawt hi ni lo tlat mai a, a te a te hian a phek lan mai nen ramhnuaiah phei chuan a chak zek tih a chiang a, pasaltha Nawkliana meuh pawhin um tak te chuan a um a ni. Nakinah chuan, Saw, sawlai saw, tiin Hrangnawna chuan mi ruang an kalsan tak ang ang a lo la awm chuan kawk a. Pasaltha Nawkliana chuan ngawi vang vangin a naute pahnih chuan en a. Tu thah zawk nge? An ti phut mai chu. Kan pahniha kan tha, kan tang dun a, Rengliana hi tha tum a, tiin Dilpui val ruala nih thu Rengliana pawh chuan a lo sawi ve a. Nangmah thah tum che rawn thawk chhuak a nih hmel. Hranga chu awm lo se min that ngei ngei ang. A silai leh fungki vel pawh kan thuk ru a, tiin an sawi fai ta vek a. Chutah zawng Nawkliana pawh han thaw halhin, Umm, a tha e. Thil chu a nih tur ang a ni zo tawh a. Mahse tuma hnenah sawi rih reng reng su. Rawlrala chet rawn lan ni tih chiang a. An ngam ngam kan ngam tih hi an hmuh ve ngai. Tia inseh ruh teuh chung chuan ruang chu an kuai zang thal a. Pasaltha Satliana te leh tlangval te thawm chu rawn hnaiin, Tu thah nge niang le? An tih laih laih lai chuan Nawkliana chuan, Amah hi chu Zotui lam mi nih hi. Ruala nia. An lal fapaina duh duh a tirh kawi theih mihring a nih hi. Rawlrala chet rawn tum niin a lang a. Kan khaw mi leh sa tawng fuiin a van duai zawk a tang a nih hmel. Engpawh ni se pasal tha, hlangte siam ila kan zawn haw phawt mai dawn em ni? Tiin midang chu an rawn a. Tlangval ho chet la mek chu Hrangnawna te thian dun chuan lo pui ve sawk sawkin, Tu thah nge niang le? Tiin Hrangnawna chu an si vei vang vang a. Reilo teah chuan hlang chu peih felin puan a tuamin khawchhung lam hawi chuan an zawn ta a. Lalmualah chuan mipui pungkhawm luih luihin mi ruang chu hmuh chian loh hlauhin an bih huang huang mai a. Lalsaikhuma chu rawn ding chhuakin a ban an phar a, khap nawn leh ngai lo chuan an reh nghal thup mai. Kha kan mi ruang kha kan hriat theuh angin dilpui lam mi nih hmel a, engtia hmalak zel tur nge tih chu khawnbawl te leh pasal tha te nen kan rel turah ka ngai a. Chu zawng ai chuan tunge ka mi leh sa te zingah hian he mihring kut lo thlak tu le kan khawhim nana huai taka chet la hi ka hre duh ni. An tih dap dap chuan mipui chu phun mur murin an kianga mite theuh chu an in en vak vak ringawt mai a. Tumah chuan ka ti a ni an ti bawk si lo. Pasaltha Satliana chuan, A, Lalpa, ṭek kham phei a dawng a nih dawn hi, a rawn ti ta lang lang a. Dilpui nen kan buai tirh khan hetianga lang lo lam atanga mi tangkai leh huaisen hi kan kawl tawh a. Tun tumah pawh hian that tu nei lovin kan hmelma chu a thi leh tihna aniang maw? Umm, a tha e. A enga pawh chu ni se, kan khaw tana huaisen taka bei a, ka mi leh sa te chunga pawi a hawl hma lo dah tha tu chungah chuan lawmthu ka sawi duh a ni. Ruang kha pu mah dah ni se la, zan lamah ro kan rel ang a, Pu Darkunga pawh kha rawn tel ngei ngei ang che, tiin mipui lam chu a ṭin tir ta a. Zan tir te mah ni se khaw mipui lam pawh an tawm im lo thei lo. Ral an hnai thei reng a ni tih chu an chiang tlang a. Pa ṭhenkhat pawh chuan an nupui fanaute uapin tap chun bel deuh chawt hlawm mai. Heti lai hian Lal in lam erawh chuan Lal ina kai awm chin chu an kim leh thap tawh a. Hrangnawna leh Rengliana pawh an dan pangngai tein Lal in hnuaiah chuan an tawm leh ran tawh mai a. Lal in thurel chu hriat ven chak miau a tin ni. Lal in a sawm angin ngaihdan leh duhdan than tih te chun sawi ho laih laih a. Thutlukna mumal tak erawh chu an nei hlei thei lo. A nih leh Pu Dar, nang i ngawi reng mai a, ngaihdan tha te te i lo nei lo maw? tia Lalsaikhuma kam liam chuan Pu Dar Kunga pawh a ngaihtuahna ta kai harin a aw chuan thian hrak hrak a. A, Lalpa, Pasaltha nawk lian a ngaihdan kha tha ka ti khawp mai. Chutih rualin mahni lu zawrh theihna a ni tlat mai a. Kan lemchan khan a hneh famkim viau emaw kan tih lai khan a hneh tawk lo ve thei tlat mai tih hriatna ka nei a. Tunah pawh kan hnaih te ah hian dilpui lam hi an inzar phar reng thei tawh zawk a ni. Chuvang ania ka zat deuh sek tawh a ni, han ti deuh duaiin Satliana chuan, E, chutiang lam reng reng ka lo chhut phak hleinem le, kan miruang khuan hnuh tel zawng a nei ngei dawn a, Lo ti ve bal balin Pasaltha Nawkliana leh Vawmkapa chu rang takin an chhuak a. Zawlbuk lam chu pan vawk vawkin tlangval sawm vel hruaiin Pasaltha Nawkliana te chuan inhnuai thim lai zel chuin en thla tur awm thei tih thu hla tuikhur mual atang chuan khua chu an chhuahsan ta. Zan thim hnuai mah ni se ram chin chu an bel tlang bawk a, thawm nei lo chuan an liam zung zung mai. Hmeichhe chawhma kal awm vel an thlen hnu chuan an hmahruai thuam luai chu ding ta chat mai a. Nawkliana chuan enin, Ngawi teh pasal tha meirim ka hre tlat mai, tiin a hnar chu an len vat vat a. Nawkliana pawh chuan a hnar han len ve nghalin, Fimkhur leh zual a ngai e, tia amah chuan hma hruaiin fimkhur zet chuan an kal leh ta. Reilo teah chuan an mei rim hriat chu an hre sual lo tia chiang ta. An hnuai ruam thuk laiah chuan na lo te mei alh teng teng le a kiangah tlangval panga vel lo thu ti ti bal bal chu an hmu ta. An zinga pakhat chuan, Kei zawng ka ngai tha tawh lo tawp mai. Ruala kha a che sual a nih ka ring. Khaw en lai zawngin chet lak chi ni lo tia kan khapna kha Engah mah ngai duh lo va. A chet a fuh lo a nih ngat zawngin keini tan pawh hian a him dawn lo a nia. A thu hrimah nawk liana te chhung han huat em em ringawt mai chu kan lal fanu pawh thiam bik hauh lo asin le. Kei chu ka kut ka sil hmak dawn. Nawk liana te khan ka pawi an sawi lo. A rawn ti ta. Nawk liana te ho chu inhum ruh ṭalh ṭalhin pakhat chuan. Eh, kei chu remchang ka hmu nih ngat chuan a farnu te kha nia ka pawh chhuah dawn ni. Ka hnawl e te min han ti ve khang lang a. Ruala hi zanlaia pawh la rawn kir lo a nih chuan kan che chhuak dawn nia. A thuhrimah Neva khatianga dawi aw chhuah tur kha em ni? Kan Lalfapain min ring tawk a, rawl rala che tur kan nih hi. Arpui mei ang thapa inlungruala chet kan lak a ngai. An tih deuh khur khur chuan midangte chuan, Nia, a dik chiah a ni, an lo ti nghat nghat hlawm a. Neva tian koh ber lah chuan, Ka sawi a, ka sawi zo tawh, ka tan hmelman ni lo, a dan erawh ka dang hauh lovang cheu, a tih leh mek lai chuan, I thisenin a ngam lo a nih kha, a ngam chuan an lu kan la mai tur a ni. Pakhatin a tih lai chuan Nawkliana chuan lo chhangin, E, lungngai su, in duh nih phawt chuan ka lu lak chu an tum chhin ta cheu, tih thawm chun hre ta phut mai a. Meilum aia thu kual dilpui val te chu an va phu nasa tak em. An silai hawl chhuah chhun lah ni se, Ruala khan a hum daih mai sia. Mahni chempui theuh thutpui an ni bawk a, rang taka din chhuah pah chuan chem chun hum far mai a. Buaia, ka lu chu lak i chak viau a maw? Hnawla nang pawh, ka farnu te ruk chhuah thei lo tum vel a. Neva, nang ka tawlh hnung rawh, ka chhawnin a hem palh ang che, tiin Nawkliana chuan a pan hnai nghal pawk pawk mai a. An karah hlam hnih vel a la awm ang tihah chuan thim zing atang hian Saihlum rawn ving fua fuain pahnih chu na tuar tih hriat tak hian an ṭe ṭhawt mai a. Pakhatin a mit a hup chat rual chuan pakhat chuan a biang a dawm bawk a. Chu hun ṭha mit khap kar lek chhung chu Nawk Liana te ho chuan hmang ṭangkaiin rang tak mai chuan an bawh ta huk mai a. An let a tam zawk chutah pahnih per hliam tawh leh nghal chu an hneh rep rep khawp mai. Ne vairawh chu ban phar chunga tawlh kiang nalh kha a ni bawk a. Kan lal fapa vanga nun chan ngawt thei ka ni lo. Ka nu leh ka farnu hi engtin ngen awm anga tih mawlh mai chuan a rilru chu luh a. Chuvangin chet lak pawh a tum ve lem lo. Zotui lam pawh chuan an khawih tel ve lo va. Hnawla te ruang let phung mai kianga la ding kawh la nawk liana chuan, Khaile, Neva, tu tir leh tu rua hmanna rawn che chhuak ngei nih han sawi teh le, hei hi Lalin a hriatpui chauh em? a tih mek lai chuan Hrangnawna leh Rengliana insaseng thawm chu a hre kar mai a. Thui erawh chun kalin a ring hauh lo a ni. Midangte erawh chuan, Khatia chet rawn la hmasa tute kha tute nge niang le? Kan khua hian venghimtu tuemaw chu kan nei a ni. Kan pasaltha Nawkliana hian hualtu nei tha khawp mai tih vel chu an rilru a lo awm thung a. Neva kal tlanga rawlral an chet chhan zawng zawng te an hriat a, an lal ngei pawh a inrawlh thun han hriat takah chuan Nawkliana chu a rum nghat nghat tawh mai. Umm, a tawk e. Neva, tikhan kal vang vang la, i nu leh farnu chu pem pui ang che. Inkhua kan rawn kai chuan khaw ramah chang dawn a, min do zawnga kei pen duh lo vang chauhin ka zuah dawn che ni, tiin a tir liam ta a. Milu kha khai ula kir leh ro, kei chu Zotui lam ka pan dawn a ni. Kan lal hnenah chuan thupha min lo chawisak mai dawn nia. Tia nawk liana kam liam rum tak mai chu hnial mi niin a lang lo. Karah chak tha pangai tan zawng zan khat bak riah ngai mawlh hek lo le. Nawk liana chu chak taka kal nghalin Hrangnawna leh Rengliana erawh chuan an u chu zui duh viau mahse thil tih chi nia lan lo avangin hreh tak chung chuan midangte hmaa khawlam chun pan ta. Hrangnawna chuan per dat datin Tlangval thuai thuai ka van chak tak em? An ti leh ngawt thin a. Khawchhung an thlen meuh chuan zan rei lam ni tawhin ralveng pawn lo indah thap tak na a. Hrangnawna zawng ralveng satliah tana dan mi ni lova awlsam tein Rengliana nen chuan ralveng chun hel daih mai a. Rengliana te kawmthlangah chuan chhuakin inchhung an han lut erawh Hrangnawna pa ho chuan an lo la meng thap mai sia, an thaw huai huai hlawm a ni. Thuthmun te an remin an thil hmuh leh hriat ang ang te chu Hrangnawna zawk chuan fiah tak hian an sawi a. Chutah zawng inchhung chu reh dukin Pu Dara chuan, Ngaihtuam chu ni em lovang chu maw? Engpawh ni se taia insiam ula, Renglian inkhawkawng i bel viau bawk a, A chak theng berin kal teh u. In u kha in thlah thlam tur a ni lo. Nangni ai rin tlak hi lawm chuang lo ve. Nawkliana nu chawhring te khan fun chak rawh. A ti tlang ta rawng mai a. Kha i u thal i pai ro u. Tiin Rengliana pa pawh chuan a rap chung sang atangin thal tha zet mai leh thal fang tam tham tak mai chu rawn hlang thla a. Vawi tam an lo hman ruk tawh thal ngul khauh tha zet mai chu Rengliana chuan an banin, I u hian tawhsual tawkin man pawh tawk thei a, tin nangni pahnih pawh. Tia an fuih charh charhin ralveng hel zawng bawk chuan an chhuak leh ta. Khua atanga thui fe an kal hnu chuan milu nena rawn kir Builiana te ho thawm chu hriain rang tak chuan an biru a. An liam fel hnu leh an meichher eng an hmu phak tawh lovang ti awm velah chuan an meichher puah sa chu la kaiin a chak thei ang ber chuan dilpui khaw lam chu an pan ta par par a. Khatia nawk lian a chhuak ta pawh khan a mi chhuah tak Neva chu um pha leh daih tawhin hman tangkai dan a awm chu ring a. Dilpui lam hawi chuan kal dun zelin Neva chuan a nu leh farnu te panpui tur khua hriat loh avangin Zotui lal khawngaihna dilpui tur chuan a lo ngen ve mawlh mawlh a. Nawk Liana pawh chuan a dilpui ngei tur thu lo hrilhin zankhua maia chaw lovan kal takah zawng dilpui ram pawh an chhuahsan fel diam tawh a. Hetih lai hian Hrangnawna te pahnih erawh chu an kum a la nau hret bawk nen khawfing chah dawn hnaih lamah chuan luite kamah an mu der tawh mai a. Mei pawh chhem lem lo chuan Mahni ipte pui ve ve khamin tui em em hian an muhil bawrh bawrh a. An harh leh meuh chuan nin a lo chhun ut tawh mai. Rang taka thu chhuakin an chawfun te chu an an bar a. Rengliana chuan chaw thial nuau nuau pah hian Hrangnawna chuan melh a. A hahthlak tiraw? An ti hlawl mai chu Hrangnawna pawh han nui hakin, Nia, hahthlak tak a ni. Ka pa kha lawm min ti ringawt a, an ti nang nangin vaibel te chu an an pak leh te te a. An nunah chuan hlauhna tih vel chuan a bawh buai lem lo bawk a, chak thei ang ber chuan kal lehin nitla van vuai an kal hnu pawh chuan dilpui khua chu an la ral thlir phak lo va, ni hnih lai kal kha ni ve miau mai a. Kal zel ang tia pen tauh tauhin zanlai ar khuan hun awm vel a nih chuan A ralah khua tih hriat tak mai chu an hmu phak ta. A tlangawm dan vel atang chuan Rengliana chuan a hrethiam ve tlat mai. Khai a, ka u chu hmu har duhawm mang e ka ti. Tah hian kan riak dawn nge kan kal zel dawn? An tih chuan Hrangnawna chuan, A, kal zel phawt ang. U Nawkliana hi a che sual mai ngem le? Khua hal a tum a nih chuan hal a hun daih tawh a. Tiin Hrangnawna chuan a kawng a dawm ran mai a. An lo thah vaih chuan a pawi ang chu aw, han ti vang vang tu a thianpa chuan melhin, An that lo vang, eng pawh ni se kal leh phawt ang, tiin hma chu hruai leh ta. U Nawkliana chu aw, tia an ding leh datin Rengliana hnenah chuan, Tun tum chu pasal tha chet a kan chet a ngai dawn a nia, U Nawkliana hin lo man a nih pawhin Kan chhan chhuah ngai, fimkhur a ngai hle dawn a, kei chu ka la thi duh miah lo ni aw, tiin an han inmelh leh ren rawn a. Rengliana lah chuan, Kei pawh ka thi duh teuh lo mai, nangmah khan hma hruai zel rawh, i te zawk a, a lo ti ve bawk a. Umm, engpawh ni se thih tum loh phawt tur, tia inzui zelin thawm an dim luatah chuan an kal sawt lo viau mai a. Nakinah zawng a ral ven buk chu an hnaih ta. Vaihlo mut rim chu an hre fuh hlauh mai a. Ral veng an awm aniang tia inbe sa sain an an hawi kual a. Sawti lai tang sawn a hel thei ang a, tiin hnim pik deuh lo awm chu an han tawn ngawt pek a, thakpui hmun a lo la ni zui a. Phu deuh zuk zuk chung chuan tawn tlangin a thak lai an han hiap piang lah chuan a thip thuai thuai mai si nen an han nui leh rih a. Eh, ka u chun man a ni ngei ngei ang, ral veng an indah danah hian a chiang reng mai, tiin Rengliana chu an hawi kual a. Umm, anih chuan kan chhan chhuah ngai ni mai. Eng nge mawle, u rual ei tih pawh kan that thei a, tih theih loh tak tak tur awm lo, tiin Hrangnawna chuan an fuih ve ngial a. Tichuan khawchhung lamah fimkhur takin an lut ta. Khatia Nawkliana leh Neva kal par par khan zanriah bar hun hma deuha khua chu hnaihin Nawkliana chuan, Neva, tikhan kal ta la, a ruk thei ang berin i chhungte pawh tum ang che. Khua hi zan reiah ka hal dawn a, ngur mawi ka ru chhuak zet ang a, i theih tak leh chaw chu mi rawn kep mai dawn nia, tia kal tlang tirin hahdam tak chuan an khaw hnuai pukah thut hmun a rem a. A thian tha leh amah haw lo tu a ngaih neva hre chiang lo lutuk leh a lo ring ngawt mai chu a chet sual phah ta ni. Neva kal tlang ta chuan in pawh pan lovin lal in a pan a. A chunga thil thleng zawng zawng te chu lei ko takin lal leh khawnbawl te kiangah chuan a sawi a. Tunah hian bakpukah min nghak mek a ni. Kan mi duh chu kan ban phak a awm e. Kan zawn buai pawh ngai lovin tunah chuan ama rawn inbarh lut ta. An tih chuan lal leh khawnbawl te mai bakah Lal fapa Ngur Awi te chu an lawm te. Ngur Awi phei chuan, Neva, ka thian i ni. I dinhmun a che tawh ngai hauh lovang, a tih phah hial reng a. Khawthim fel nghak te tein tlangval sawmnga rual zet leh pasal tha te pawh kim thapin Bakpuk chu an pan ta ngei a. Neva chuan chawfun nena hma hruaiin Nawkliana pawh chuan lawm takin chawfun chu lo ban a. Sarep thar lam tak nena bar mawlh mawlh lai chuan, Che tawh suh, tia vauna ri chu dawng ta tlat mai. Mi ngawh ngawl leh luhlul ngang a ni bawk a, a chaw bar erawh thulh duh chuang lo. Neva chuan melh zawkin a khi suk a, Thianpa, i dam chhuak dawn bik hauh lo a nia, ti zawng sawiin a tukhum a chhut a nih thleng chuan chaw chu la bar a. Chawhmuam ṭun chung chuan a thal ta tual mai ni. A tu khawva ruala a lu tan tur tih chu lal thu chhuak a ni hmiah mai a. Nawkliana chu rip chhungah khungin a kut leh ke te chun phuar tlat a. Uluk tak mai a veng bawkin ral veng pawh an indah tam khawp mai. Hrangnawna te pahnih van neih thlak taka an tlang thei mai kha thil mak pawh ni zawk a. In hnuai hrang hrangah chuan lut kualin nakinah zawng an zawlbuk kiang maia an rip siam lo vengtute chu an hmu phak ta. Fimkhur tak chuan an bih vang vangin an hmeichhe enin a chhun phak rip chhunga mi chu an unawk lian a ni tian chiang khawp mai. Engtin ngen chhanchhuah tak ang tih chu an buaina a ni ta. Pahnih khi chu than har lo vanga, mahse a dang khin la tam em a ni. Tin Rengliana chu phun sur sur a, Hrangnawna lah chuan, A tih ngaihna vang hle mai a, thih lah kan hlau dun nasa mai sia, tirawh khuai hal thu tilah kan chhan hman angem? Tilah kan chhan hman lovang, ka pa ka van ngai tak em? A'n ti leh ria. Umm, anih chuan Lal inah lut tawp ila, Lalpa ber hi kan chhu thlu tawp dawn nia. Kan thuhnuai lal ber a awm tlat chuan U Nawk Liana pawn chhuah mai ang, tian thaw vei hakin an tawlh kual ta a. Reng Liana tih ngaihna hre lo lutuk lah chuan, A pawi lo, ka u chu duh leh thi mai rawh se, ani chu dam rei tawh tho va, a'n ti leh khauh chuan Hrangnawna chu hnap dawk zawk hian a nui a. I va han mawl tak, tian nghawk salin An an inmelh leh ren rawn a. Ka pa sawi thin dan chuan khawkhat lal kan thuhnuai tlat tawh chuan min khawih ngam an awm lo. Inphen nan hman tlat mai tur a ti thin a. Tih pah chuan Rengliana chuan nam deuh sawkin, Pasal tha thlai nih kha intihuai ta che. Kan khuah pawh nang ai chak tur an awm chuang lo ve. Tian fuih leh te tein Rengliana pawh a lo bu leh nghut nghut tawh a. Umm, duh leh thih dawn rau rau pawhin pakhat tal chu thihpui mai tur. Keiin an lalpa ka thihpui anga, nangin lalnu aw niang, tiin phur hmel tak chuan a kal leh mai bawk a. Tuma hmuh loh leh hriat miah lova lal in pawh kai fel thanin an an ding dun ren rawn a. Inchhung lah chu a thim nasa mai si nen. Mei khan tuah hlek teh, tiin Rengliana chuan Hrangnawna chu an nawr zauh a. Meiling chuan hai langin thing an han rawlh thar leh chuan a rei lo te a rawn khu ta la la a. Lo alh sil tawh sa ni bawk a, a rawn alh ta pap mai. Chu veleh khumpui lam chu pan nghalin thawm dim pawh a lang tawh lo. Tunge ni tia thawm rawn chhuahna lam hawi chuan Rengliana chu zuang phei nghal lawpin Lalngurhluna chu a bawhchilh nghal a. Lalngurhluna lah a lo duai lo nasa mai. An inbuan ta ṭiang ṭiang mai a. Lalnu leh Lalfanu te lah an ṭe teng tung tawh mai si nen, Hrangnawna chuan zuang phei zawkin Rengliana bawh bettu Lalngurhluna khabeah tak mai chuan an pet pawp a. Chutah zawng Lalngurhluna pawh zawi hnawkin Rengliana chungah chuan a bawk zawi hnawk mai. Hlava lo khur hlawk hlawk Lalnu chu Hrangnawna chuan an panin a chem chu an lek chhuak a. A samah chuan an thamin inphen nan chuan a hmang ta. Chutih rual chuan, Lalnu kha thlah rawh, tih ri pawr zet mai chu rawn chhuakin, Ka thlah lovang, a chho hlek suh, Lalnu hi ka rualin a thi dawn a ni mai, tiin rum zet chuan an chhang let a. Chutah zawng Dilpui pasal tha meuh pawh a hawi buai ve nak mai. Rawl thar te mai mitmeng thip zet chu tawngpawng vau zam ngawt chi ni lo tia chiang a. Rengliana pawh chuan Ngurhluna chu lo leh thal fel tawhin a chem chu a nghawngah chuan a lo chuk tuah ran mai a. Rang takin chhuak ro, ka u kha phel ula tah hian rawn hruai ro. Chuti ni lo chuan in lal nupa te hi kan rualin an thi ang, a lo ti ve a. Kal ro ka tih chu, tiin Hrangnawna chuan Lalnu chu a rak thawt khawp hian an hrawm a. Thisen a luan zaih zaih takah zawng pasal tha te tan chuan tawlh loh chi ni ta lo. Lal fanu te kalsawn ve mai tum chu Hrangnawna chuan vin zet hian, Nangni kha ding ro, in chet leh vaih chuan in nu hi thi ni mai, Ti an vau bet nghalin, Hei hi hre ro, inbumna in hmang dawn a nih chuan he chhungkua nen hian kan vaiin kan kang hlum nghal ang, ka inhal khung hreh dawn hauh lo a nia. Pawl a sai pumpelhna tur ni se an awm tha bawk a, thih hi ka hlau ther te lo ve. Parol fapa hrang nawna ka ni ngai e. Nakinah kan la inmal bei ang, han ti khar kharin Dilpui pasal tha leh tlangval te tan chuan na khel khawl tak a ni. An fa rual lek te chuan an vau sek mai sia, han sahsawm barh mai chu an va chak tak em. Chumi hnu chuan tha te tein an unawk liana chu an rawn pe mai dawn emaw an tih laiin Dilpui pasal tha Hrangzova chuan ring zet mai hian a rawn au a. In u nunna hi in la hlut a nih chuan kan lal chhungkua te ka thlah ro A rawn ti ve leh ta tlat mai. An hmel hmai a en khan Vauzam leh chhaih buai theih chu a inbeisei tlat mai a. Rin ang ngeiin Rengliana chu hawi buai tan ta. Hrangnawn erawh chuan nui sakin, Hnar chhem thei pa, nanga thang kamah khan kan awk hlei lawng e. Khawi nge nangni aiin thah tur kan ngah zawk alawm le. In Lal fanu lu hian ka rawn deng ang cheu. Tih pah chuan Lal fanu samah chuan an hnuk nghal chatin san tum uai mai zawng. Zah ngai, zah ngai. Duh tawh rawh. Ka fanu chungah khan engmah ti suh. Tiin Lal Ngurhluna rawn harh chhuak chu a au teng tung mai a. Chuti ni hnu i tlangval te khu thu pe ta che. Hmeichhe awm nem hi chu e, ngam ve salh salh tak mai ka nia. Tiin Hrangnawna chu a ner nai mai a. A chem lah chu a la lek uai mai bawk si nen, Ngurhluna pawh mang ang tak chuan a au chul tawh mai a. Chutah zawng Nawkliana pawh reilo teah chuan chau tih hriat tak mai hian rawn kaiin Lalngurhluna chu chiang tak mai hian a rawn en a. Ka that dawn khawp che ni, tia aw chhuak chu zawi viau mah se, a ti mai mai lo ti chiang khawp mai. Ngur mawi rawn hnai dak dak chuan melhin, Chaw chhum ro, Taia Lalnupa ka phuar ula lo veng ang cheu. Kan mite an rawn thleng tep ang, tia Lalfanu milai chuan tirin tui um chu an ban nghal a. Hmanah an khaw pasal tha tuai tir zaidam leh thin nel tak mai. Lal chhungkua phei chu zah thiam em em thin mihring kha tunah chuan a danglam tlat tawh mai a. Tuisik chuan lem khawlh khawlhin ngur mawi chu an melh leh vut a. Kut a tuar tam deuh tawh nen a hmel ngawt pawh chu a mi rap a na te. Ka fa chu i pai ngei maw? Han ti bul hmukin ngur mawi biangah chuan mittui a rawn luang zawih zawih a. A hma tang tawh renga tap tam tawh ni bawk a, a chauh pawh chau tawh tak zet mai. Harsa tih hmel zet chuan an bu nghat nghatin, Min en chiang ta che, a ti ringawt a. Nawkliana chuan ner sawkin, He naute vang hian i him phah dawn ta nih hi. Ngur awi erawh chu ka sawi thei lo ve. Tia a vai bel chu am taka an pakin. Ngurmawi nen chuan khumpui lam an pan ta daih a. Rengliana pek chuan Hrangnawna chun nghawk zavin an inti thei bik khawp mai a, an ti su su a. Chutianga thlamuan hmel tak maia Lal chhungkua thuhnuaia Lal ina Hrangnawna te an awm mek lai chuan pawn lam erawh chu tih theih nei si lovin dilpui val te an inhawt buk luai luai mai. Lal fapa Ngur Awia pawh Zawlbuk lama riah zan a lo ni kher a, a rawl chu ring tha khawp mai. In luh chilh ngam lo em ni? Mi pathum lek an nia. Chutah pawh rawl thar mai ni lawm ni? Han ti tun tunin pasal tha hrang Zoa chuan, I chhungte zawng zawng an thuhnuai an awm asin. I nunna ai chuan i nu leh pa nunna kan ngai pawimawh zawk a ni. Chuti huai viau a nih chuan ka chem hi keng la kha lut ta che. An ti sak sak mai zawng. Ngur awi chu meng hnuai ruiin rawl pawh chhuah ngam ta lo va. Chuti lai chuan pasaltha nawk lian a pawhin an dinhmun hlauhawm zia chu a hre chiang khawp mai. Ngur mawi lah chuan zui a tum ruh nasa mai sia. Han hui pap papin engtia chet lak zel tur nge tih chu a hrethiam mai bik lo. Ngur mawi kutah chuan an vuanin, Umm, a tha e. Ka hruai ang che. A kawng erawh chu awlsam dawn hauh lo a nia, han tiin. Thih phah dawn pawh ni la i kut vuana ka thi thei dawn a nih chuan pawi tihna ka nei lo, tiin khawkhat Lalfanu, Sailo Lalfanu meuh ni bawk chuan a lo en ran mai a. Tuman an tihnat che ka rem ti ngai dawn lo a ni, han ti supin Rengliana'n chaw hmin e a rawn tih takah chuan khumpui lam atang chuan an inzui chhuak ta. Pasaltha Nawkliana chaw bar chu a inngaihtuah nasa tak zet a, han rum nghatin a kut a chawmal kai chu a puan venah chuan an tat fai thuak thuak a. U Hrangzo, nangmah chauh khan lo lut teh. Mipa takin inbe teh ang, a ti ta nge nge a. Thawm reh duk karah chuan pasaltha Hrangzoa chu a ipte pui nen chuan rawn pen lutin tap kiang mai a thut hmun lo rem nawk liana chu an hnaih sauh a. Enge min biak duh nai nei le? Han ti hul hakin nawk liana chuan a awn thian kharh a. Ngur mawi hruai hian kir leh ka duh a, he khua hi hal tuma rawn kal ka ni ngei a, mahse ka fapaitu zawmpui te ni ta sia, tuna ka duh chu ngur mawi hruai hian tha te tein min kal tir ula, chu zawng chu ka duh a ni. Chuti ni loh chuan kei pawh ka thi nga, Lal chhungkua te pawh hi an thi vek ang, a ti ta hmiah mai a. Chu veleh Lal Ngurhluna chuan. Ka fanu kha i nei tawp lo vang e, tiin Rawlvin chu rawn chhuah ta ngei mai a. Ka hruai lui dawn lo che ni lawm ni, Ngurmawi, tian melh zauhin, Aw, keimah duh thu ngeiin ka zui dawn che ni, hmangaih ber te nen chuan eng pawh ka huam e. Ka pa, i duh chuan i fanuah min chhiar tawh lo mai rawh. Pasalṭha, him takin min kaltir hram rawh. I thu zawng tuman an hnial dawn si lo. Tiin a rawn ngen ve ta ngat mai. Pasalṭha Hrangzoa chuan an khua awm lai pawha a duhsak em em ṭhin Nawkliana chu an en vang vang a. Ka nau, hmangaihna hi mihring tena kan dan thei leh kan duh duha kan thunun thei ni lova, engpawh ni se, tlangval ho chu kan biang a. Lalpa, tun ṭum chu min ngaidam mai niang chu. Nula tlangvalin hmangaih takte hi ka duhsak zawk tlat mai. Ka kal tir ngen ngai ni, tih pah chuan pawn lam chu pan ta vut mai a. Reilo te hnu chuan ngur awi a rawl vin thak thak kar a, Ka nau, rawn chhuahpui rawh le, tiin pasaltha Hrangzoa chu a rawn au ta. Hrangnawna chuan Lal fanu pang ber chu a han phi tel lawpin, Renglian pakhat kha, a'n ti zui a. Nawkliana pawh han khi sakin Hrangnawna thluak fim zia chu a chiang khawp mai. That ro, bawrawn ro, tia au tuar tuar karah chuan an lal fanu ten thuhnuai tlat mai si nen tumah chuan chet an la ngam si lo va. Reilo tea nawk liana te ho chu pil diakin kawl a rawn eng tan ta mai bawk si nen khawthlir tlang thleng lal fanu te pahnih pawn hruai a. Khaile, Nguri, nangni chu kir leh tawh ro. Min hrethiam hram dawn nia, tia Nawkliana chuan an buk khum nghat nghatin, Ka u, tiin ngur mawi chun kuah thlawp mai a, an tap hliam hliam mai ni. Hrangnawn erawh chu nawk lian a thal nen chuan thui fe kir lehin a inring pen pawn viau mai a. Nakin deuhah chuan Lalfanu te pahnih rawn kir thawm chu hriain a tawk zawng chuan a kal ta. Engmah hlauh tur awm lo ania Lalfanu te u, in hmel pawh tha e. Kal ru, ka lo veng dawn cheu nia, ti a lo nui ner nangin hmel a chhuan tur nei hauh lo an rualpui lek ni si chu an melh ha ha mai a. Tichuan Ngursangi te pahnih pawh hmanhmawh tak chuan an liam ta. E, a va ngaihnawm rem rem vel e. Zanin chu kei pawh tawi riauin ka hre mai a, a ngaihnawm a niang e.